Leh zawh belhna zawk turin member zawng tak Pu Robert Romawi Royte lo sawm ang. Pu Speaker ka lawm e, han phar han phar tak ah chuan kan ko ve a ka lawm hle mai. Hei zawh belhna pathum vel ka nei a, ka nei teuh a mahse a rei loh nan kan ti tawi veng a. Pakhatna chuan Sorkar hmasa mnf hun lai khan ka ke tuna kan han bial ve Hachhek bial ah te khuan leh Mizoram hmun hrang hrangah Health Clinic Centre ah mamawhna avangin demand base tak tak avangin kan bial bikah pawh khuan 11 lai kha din a ni a. Tangkai khawp mai a chungah chuan Khawtlang te nen tangtlangin mla te nen te pawh tangtlang in an tiin ka hria a, ka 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 khulam kal bial hma kha a ni a, nurse te an han awm ve a khua ah hei nau nei te pawh hi a khua pawh te sela a nei ve zel lo thei si lo a, a ip reng theih bik lo a hun kha lo thleng ve a, khang emergency tak tak ah te khan an tangkai thin a, kan pi minister zawng tak hi hrechiang tu tur a nia nga tiang velah pawh han Ti thei awm ta miah lo a, Mizorama khawza tam tak an han awm ta mai hi serious hlein ka hria a, Universal Health Care te kan ti a, ka la universal lo khawp mai a, a bik takin hachhek bial a, kan nurse pakhat pawh awm lohna khuan nichin a pu Champhai North bial tur zawng takin a sawi deuh khan khungah khuan tih leh theih dan a awm angem tih kha kan zawt duh a, tin pahnihna ah chuan Regularization chungchang kha kha health tumna awm kha lawmawm ka ti a, sorkar hmasa lamah pawh dan te buatsaih a ni a, tiang khan tih tih a ni a. Regularization ni si a, tu tu te emaw dan tumna kha fek tel deuha regularization program kalpui tumna hi a awm thei angem aw tih hi rilru a awm a, helaiah hian ngun deuhin kan ngaihtuah ngaiin ka hria, mi kum 20 te kum 25 te an lo thawk tawh a, heng heng hnua Court pawina regularize tur a tih ngawih ngawih te pawh education sector ah te phei chuan an awm mek a. Hetiang a nih lai hian Government of India Project Approval Board ten post a rawn create thlap ni si, office order pangngai taka appointment pek ni si hi DPC a kal tlang lo. Chuti kha ti tih avanga in engemaw tumna te hi awm thei leh awm lek lek ni te pawhin ka hria a. A khawih hi nge maw dan dik tak kan tih hi le? A interpret tu zir mai mai te pawh hi a ni a, relevant government a hun laia government ina post a nihna takah chuan CSS ah hian post creation hi DPNR lam ten han tih mai ngam te pawh hi ni chiah lo a, government of post government of India ina post a rawn create a kha an ring mai thin a ni. Chutiang a nih laia helaia lo ignore a lo ngaihnep deuh tuma government of India in post a rawn create office order pangngai tak hmanga appoint ni si kha heng nge ni a thluk vel a lo buai lova regularize tur chi kha mi regularization tih a hming pawh a nih na nana hi chuan mi danna tur scheme a ni lova mi tling lo deuh pawh fel lo deuh pawh tuna kan dan ding lai ang deuha kal anga kal chiah lo te pawh I thun luhna tur scheme zawk a nih lai hi he ho zaum tak pawh hian kan hriat a pawimawh a, khatiang zawng khan kan Health Minister hi chuan tan a la niin ka hria a, regularize tawh te pawh an awm niin ka hria a, ah Minister dang te pawhin a enkawl atan hian a van tha em tih kha kan sawi lang ve duh hrim hrim duh a. Tin, nichinah khan zawhna liam tawh zawkah khan Pu Speaker zawh tum ka nei a, ka mask nge a tha ka ti reng mai a kei chu mask hi. I eng nge ni zpm kha ka tlawn chu a ni miah lo nia. Mahse i a that lohna lian tak thung erawh chu a chhawr theitu an tlem hi ni. Kan Minister zawm tak khan thahnem ngai takin mla te pawhin mahni bial mite harsa leh harsa zual te hi chu an registration fee te pawh i tumpui ila a tih kha mnf hun laia registration fee Cheng za te, cheng 200 te a nih anga a tih dawn chuan ka bial ami chu ka tumpui ang tih ka tiam duh a, chutiang chuan a ti thei dawn em tih kha kan zawt duh bawk a. Tin, thingtlang atangin Aizawl ah te hla tak atangin an lo kal a, kan bial te chu hla tak a ni a. Hospital, Civil Hospital te an rawn pan ve tang tang a ni he mask avang te pawh hi a ni a, mahse seat an chang lo va, Ebenezer ah te, Trinity Hospital ah te kan hospital tha neih a ni, a tak pawh kan hmuh tlan vek a niin ka hria, eng nge ni ngawi ro, nangni min duh tawk in sawi a, kan han ti ve dawn a, kan tan ek ek a in rawn ri leh thin, chuvang chuan. Ka zawhna chu Sawi vak chi ni lo, zawhna hun nih hi. Kan kan nui ringawt tih ang. I Kan Minister zahawm tak inthahnem ngai taka mla te Max atana contribution nei tura min tih chuan Ebenezer kan hospital tha ah te, Trinity kan hospital tha te nen te hian inrem rawh se. State danga hospital te nen a ruk a ral a inrem a, Pu Speaker, an zawhna kal tam condition hi pawh an hre duh mang lo si em lo mawni va. le? Zawhna a next Kan zawhna te pawh hospital tan lian thek sela. kan hospital lian te nen a inrem thei mang si lo a. A chhawrtu tena kan chhawr duh hospital ah hian max hi hman theih ni sela, max hi chu kan ti ruih ruih ang, kan bialah pawh tan kan la ang tih kha a ni a. Ka zawhna chu Ebenezer te Trinity ah te hian max hi a tih theih dawn em? Engtiang nge a tih theih ang tih a ni e, ka lawm e. Awle, a theih anga ka chhang turin Health and Family Welfare Department changtu Minister Pi Lalrinpuii lo sawm a. Pu Speaker ka lawm e. Zawhna neitu Doctor K Beichhua a zawhna chhanna kha PC awm lohna PC a doctor awm lohna i ti tiraw? Aw PC a doctor awm lohna hi A hriat chiah theih loh a, kan sawrkhar tirh khan 33 ah ning ka hria a, ih a program nen phei chuan 39 velah khan an awm lo a, chuvang chuanin ZMC atanga lo graduate ho kha kan han place ta char char a, amaherawh chu buaithlak em em mai chu khang ho khan ka zir leh duh an ti da deuh fur a, kan han dah khat vek a, tunah hian min zir zawh san leh hlawm ta a, chuvang chuan Kan tan a har ta riau met, pakhat pakhat hi an rawn vang a, ka rin dan mai mai chuan tunah hian pariat vel a ruah ka ring a ni. Tichuan, NHM ah hian Doctor 74 lai mai kan chhawr a, kan sawrkhar min zangkhai em em a. NHM te hian doctor hi chhawr thei lo phei ila chuan kan health care system hi a chhe viau ang tih hi ka ring a ni. Tichuan, Zawhbelhna pahnihna Engineer H Ginzalala zawhna kha Health worker za lak tur kha engtiah nge lak an tum tih a ni a, hei hi Pu Speaker kan nghakhlel em em a, i advertisement chhuah a ni vek tawh a, exam mai tura kan inbuatsaih laiin i CSS a kan health worker chhawr mek te khan Court ah min rawn khing ta a, CSS hi kan luhna tur a ni an rawn ti ta tawp mai a, amaherawh chu tunah hian court ah kan han in khing vel mek a, a rawn chhuah ve leh chuan health worker za hi kan la dawn a ni. Tin, mask mipui inziak lut tawh hi an tam khawp mai a, tunah hianin i 2011 census ang kha chuanin mipui hi nuai 11 leh tih vel kan awm a, amaherawh chu tunah hian han Ngaihtuah chuan nuai 14 te chu kan tling tawh awm ang e aw kan tih laiin Max beneficiary zawng zawng individual hian nuai 11 leh 50 leh 40 leh 808 kan ni mek a ni. Tichuan Rabung fourth grade min dahsak thei em tih hi chu dahsak thei e. Hei tunah lawk nichin pawh khan zing dar kua velah khanin kan superintendent ka zu bia engati nge Rabungah khanin I kan dah vek si a ka ti a, hei kan MO pawh ka confirm a pathum an awm alawm a ti a, chuvang chuan inhnial deuh ngai dawn ni nakinah Pu Speaker. Tichuan umm niang lo ta tlat aw health worker ah hian kan bialah dah theih a ni angem tih hi e Pu Speaker kan zavai hriat atan i kan shortage hi a tam em em a, group D hi 300 chuangin kan indaih lo a ni, sub centre ah te nen chuan. Chuvang chuan rationalization kan ti a, chutah chuanin PHC zawng zawngah hian pathumin kan sem rual a, CHC ah hian a lun deuhna lai leh damdawi in samek an nih loh chuan pali kan dah a, Biate khuan panga an awm zeuh a, an an buai deuh avangin. Chumi tih loh ah chuan PHC zawng zawngah pathum kan dah a. Tin, health worker hi charge ka lak chiah khanin za chuangah hianin, Health worker awm miah lo nan lo awm avang khanin rationalization kan ti a, ih clinic a mite sub center an awl da neuh te kan pawt khawm a, 89 kha kan fill up a, chuti chung chung pawh chuan tunah hian health worker awm lohna hi kan la nei nual a ni. Za kan lak hunah kha chuan kan dah khat vek thei tawh tura kan ngai. Tichuan Pu Robert Romawia Rawite Ina min zawhna Health Clinic Centre din leh tum a ni em tih kha kan duh khawp mai a, kan din dawn lo pawh kan ti chuang lo a kha kha 235 teh meuh mai kha kha A thlalak ah pawhin lo hmuh thin ang khan a luh theih chang chang na te reuh te kha an lo sa thluah mai a. 68 58 an lo sa zo a, hnuah Pu Ziran a rawn report leh avangin 60 kha kan han an an lo sa zo hman a. Chu chu han leh tir kan tum khan kan chhawr tangkai thei si lo, a awm sa ah pawh health worker kan dah thei si lo a. Chuvang chuanin eng pawh ni se hei hi Crore riat vel bawr hi pawisa a ui awm em em ka ti a, finance ho kan lengah te kan sawm a, quarter sak nan te min siam sak ro ka ti a, mahse UC an lo pek vek tawh avang khan kan let thei lo a, kan sawrkhar hnu khan a dang zawng zawng khami 60 bak kha kan han sa ve bawk a, amaherawh chu a tak khan a teuh nang kan kan teh dawn nia, Pu Speaker i phalna in teh dun ila thang aw tichuanin tunah chuanin ih khami Health Sub Centre kha VC te hnenah te tha deuhin lo humhalh ula, a mamawh dan khua piang zelah kan mamawh dan a zirin kan hmang tangkai dawn nia tiin kan inchah a ni. Chuan NHM Regularization inthliarna awm em tih hi Pu Speaker inthliarna a awm lo a, danin a phut angin DPNAR ina dan a rawn siam ina a phut ang apiang kha chu an lut zel a, keimahni department ah hian health worker 31 an lut tawh a, tunah in process mek kan nei a, ih engemaw zat chu an lut leh dawn a ni. Chuan Maxi Hospital lian ah hman dan a awm em tih hi hman dan a awm hi kan duh a, kan kan thlir reng a, hman nimin ah pawh Pu TBC an a rawn sawi ang khan an rate te kan dil a, an rate hi a san ve em avang hian sawrkhar hian kan ti hlei thei lo a ni ber a, ih. Mizoram pawna kan damdawi in hman tam tak te hi an rate hi a tlawm zawk em em a, tin claim size hi han sawi ve mai mai la Pu Speaker i rem tihna in hemi damdawi in Mizoram chhunga damdawi in lian ho ah hian emergency leh life threatening ah chuan luh thei a ni tih clause kha kan nei a 10.3.2 ah khan Chumi anga an claim claim hi tam tak an awm a, e chutah chuan an claim size hi a lian em em a, phai rama kan in tirh reimbursement pangngai ai hian a claim size hi a lian a, chu tunah hian anni chuan e kan rate atanga 10% a hniam hian min tihsak ro an rawn ti a, chu pawh chu a sustainability kha kan ngaihtuah lo thei lo vangin in rate te min rawn pe ula, kan lo en kan lo zir chiang ve leh phawt anga kan inbe dawn nia kan ti a, ih han tlawm ngai thei se lang chuan anni pawh hi ih mipui te tan hian a tha kan ti em em a, kan duh em em a, amaherawh Pu chu Speaker, kha. Point of order khawngaih takin min lo hrethiam se la kan Minister zam tak pawhin ih a pawimawh em mai a he thil hi kan hospital lian leh tha kan damlo te pawh keimahni pawh kan niang a kan kan bial te pawh an niang a kan chhungte pawh an ni zel ang. Lut se kan tihna hospital ang chi ah max a kan contribution pe ve reng sia kan han in enkawl thei lo lai hi chu sorkar pawh hi in phah hniam a tul chuan Pu Speaker khawngaih takin in phah hniam se la. Tin state danga pawh a ret a tlem tih kha state danga ret tlem va pan kha a kal man nen taxi man nen rickshaw man nen thlawhna man nen thlen man nen a han tih chuan State danga riat tlem a in in hmuh tlem viau ang chi kha i a tlem lutuk bik lo mai thei tih lai pawh hi kei chu ka doubt tina rinhlelhna ka nei a, tin Pu Speaker, rang tun hi rang doubt clear na hmun a ni tawh lo a, zawhna a zawh tawh a, a bak a kha chu nakinah discussion Pu a la awm Speaker dawn a ti la hian sawi an ho rawn ni ti se la. ve leh zel a, Mimal engpawh ni se ngaihdan ngaihthlak hei na hi hun niin a hei lang hi lo. hnam Pu thil Speaker, ram hei hi thil kan tih pawimawh tawh a loh ni a, chuan chuvang aia chuan kan nei tawh a, Pu Speaker, kan Assembly sawi chawp proceedings leh kan tawh ti mai buai dawn reng dawn ania. a nih chuan eng lo. A rei Rang va man te lutuk pawh state pawnah chuan a thleng a thleng mai awm. Aw, kan minister kha ngai Chuvang chhuah. chuan A sawi duh chu statement chu nei mai se la, hospital zawhna te pawh zawhna a hun a ni. ang chu. Chuvang Lai hmun hi chuan rawn input khawngaih a takin kan hospital tha te nen hian inremna i siam A thei lo maw? inchhung chu ka ding ve Pawisa sawi dawn kan a, rin Pu avang hian Speaker kan ei inpui duh lo hriatpui mai mai angai. lo maw? House proceeding a duh duhna hun a rawn sawi Ka chhuah zawhna ringawt chu hi zawhna sawina hun a ni. Mizoram sorkarin pawisa inrin a duh Minister in vangin chhanna siam mek ka hospital lo ngaithla lianah ve phawt rawh hian se. hospital lianah hian mask hman theih lo turin hospital lian te hi Inremna sign pui duh lo ni lo maw pawisa chen tam a lo Pu vangin Speaker, kha kha chu hypothesis a ni, a rin danah kha helai house ah hian kan ngaithla tur a ni lo. Speaker, ka zawhna la chhan lo hi awm a, Emotion post engzat nge awm, recruit tumna awm em tih hi a la chhang miah lo va. Tin, question hmasa, PHC doctor awm lohna hmun tih kha ka ring tih kha ni ta a, a rin dan kha kan pawm mai dawn nge, engtin nge niang, nakinah ziakin min pe thei ngem? A chiah chiah kha ka hre ve duh deuh bawk sia. Ale. Pu Speaker, i Doctor K Beichhuah a hriat duh zawng zawng kha hei kan department lam secretariat leh department ten awm vek a, ziakin a rang thei ang berin kan rawn peng a, ka hre lo deuh tlat ni, a change reng a ni tin mai hianin aw chuvang chuan min lo ngaidam sela chuan ka chhang zo ta em tiraw aw Pu Robert Romawia zawhna kha kan chhan chhunzawm leng a, hospital lian te hi Ke e, kan opposition lam hian min lo negotiate pui sela, kan package rate leh keimahni na kan offer te hi pawm ve turin ke kan aiawh hian min lo negotiate pui sela ka duh hle mai tih kha kan sawi tel duh a nih chu. Tichuan chu lo leh chu chhan hmaih ka nei em Pu Speaker? Ka hre seng tawh lo. A kim viau ve. Nakinah demand sawi hunah a dang chu. Pu Speaker, khawngaih takin i rem tih chuan hei ka naute hian min rawn pek belh a. Package rate anga an rate duh angin an rawn siam mek a, kan la sawi ho leng a, package system hian an ti duh deuh a. Package system lo hi i NHA lam hian min rem tih sak tawh lo a, ADB pawhin. Chumi vang chuanin package rate a kan kal vek hi a ngai a, hei hi buaithlak em em a, reimbursement a tuna 10.2, 10.3.2 ka kan hman pawh hianin tunah hianin bill bill la en fel loh kha kan la nei teuh a ni. Manual in kan en bawk si a, a la tang teuh a, amaherawh chu finance lam atang chuan pawisa kan nei vek a, tun financial year chhung hian Khang kan la check loh zawng zawng te pawh kha pek chhuah vek kan tum a ni tih hi Pu Speaker zawn a tel lo mah se mipui hriatah kan sawi duh bawk a ni. Ka lawm e. Le, a lawm awm e. Nia, Health Department hi a pawimawh reng a, mi zawng zawng te nghawng a ni a. I helaia kan member zawng tak zawhna pawh ka zawh awm loh pawh a ni hran lo a. Mah chu nakinah demand discussion te la awm dawn a, hun rei zawk thawl zawk te pawh kan la nei tur a ngai la. Hei question dang te pawh a la awm a, i kan mawngza tawh mai thei a question neitu te. Tin, kan sawi zauh duh chu khi kan bialah pawh Champhai North bialtu zawh awm takin a sawi ang deuh khan Khawli-ah damdawi lam thawktu awm miah lo an awm a ni. Rul chuk pawh awm thei a ni a, aw rul chuk te pawh awm thei a ni a, nau nei te pawh inhliam te pawh awm thei a ni a ka ti a. Tunah hianin Khawliah mla fund atangin ka ruai a ni. Tin, Khawhniah Phul Phullenah leh Khawruhlianah X-ray khawl mla fund atangin kan buatsaih bawk a. Kan ngen duh chu member te i chang ho teng u. Chang hawi vela kan theih ang ang, kan phak tawk ang ang, hei kan mi leh sa, kan mipui te hi an lainat awm a, e engemaw medical facility nei miah lo khua te chu a zia lo deuh tikhanin kan theih ang angin in chang ho teng u tih kan ngen cheu ni rawh se.